August ni som paruk sang ni som ni paruk dulte khuwa thlan leina hlim thla ania mi som riat chuang lai main thlan an han lai thea dulte kho tlawm ngai na hi aro puya chu wang chuan ti lan lo kha ko ui sia ka ron tilang ve zuai ania thlan lai hi mi som nga chuang an la ni thei zel meya tiang tlawm ngai na hi Mizoram a hen lo bul chho zel sela ti kha ka du thu sa mani ti kha kan soi non le ni e